le tun tum news kan tar lan tur chu rin thu le ngai dan mai ani hau lo mai le chu enge kan ti chuan zai thiam u naw lar tak mai kan du chin Jonas Brothers jingami Joe Jonas le anu pui du Game of Thrones star Sophie Turner te chuan now te an pai ti thu ni he thu hi confirm ani to nge he thu hian an fans me chetam takte a surprise chiang le a an fama saber tu ni in lompui na thu an dong tam ngal chur le bokani tundin muna chuan an nu pa hian thu chwa an la nei chelo na a an chung khat le an thian te an phu to tak zeta Sophie po in atak sa adang lam na lo thleng me ka wang chuan a wardrobe te ti dang lamin thomno hak nuam le naw pai te hak chi ala ko mek bok ni in alang ni kum me sang ni le som pakwa a Paris anin nei nu khan Joe Jonas chu atur ne ya aboy ngal le a Sophie po a film channa X-Men Dark Phoenix wangten aboy ve hlembok anin nei ceremony po hi thakat nuwa friends a an mangle nge ni Sophie thalak tharlam berbera te po apasal nen kotlian tak khachunga London a anleng dun lai a omnual bok Joe Jonas le Sophie Turner te kan lompui emema chuti rualin kumin chunge ya Jonas dang an lo piang tur hi ngaklel takin kan lo thir ve me kani kan channel hi lo subscribe la chanchin ngai nom tak tak nen kanin mule don nia